ko pui chung lama boina le mang an na chuak mek chu chung ko pakhat hian lau thong ti hriat tak hian tlan chiat san tumin ko pui an lo chu san meka an che vel mun tin maya chuan mi thi tho le zombie te chu mu tur an deuh reng boka rampum maya chuan tro ho in tran an soyang mai chuan ai in mung mup maya South Korean Marine Corps Captain Jung Seok chuan nget tak chuan steering chu chalin a u te chung kwa chu malam alo pan pui me ka an tan hun him ala an be se yani an ma zone kong pui lai taka chuan mang ang tak hian mi pakhat hian an motor chu alo phar dinga ma se a ngong vela thisen kai deuh nuai chuan chung suk chu ti hlau thongin reipo ding lovin atlan zui le ngal ma se asir lama tang chuan nu pakhat me cheno pangpom hi ron tlan chuakin an mani chu an phur theilawani poin an fanu tal chu mun him lama ruai sak tur chuan alo ngen loma thil thleng mek chuan jung siok te chung kwa po chu ati chi ai deuh ni turani chu no te po chu ruai sak ngam lovin an tlan san zui le ta ani South Korea rampum pui maya chuan zombie virus khat chu adar chiam maya heng zombie te hian mi ringdam lai te chu bein an taksa te chu se in reilawa Korea pui mai chu fan chuakin Korea sarkar po chu atluchia ani deuh ti ngal der mai jung siok chuan a u te chung kwa chu chan chuan a sipai longlian taka chuan a hruai lu ta he thil chia hi an dam kha chu theina tur chun ni chuan an hria a thil engkim chu a kal tluang vek to na mon ti lain an rin lo lama thil chu ain her vele ta tlat mai an chuan mek na long chu Japan lama kal tur nia an hriat lain Hong Kong lampang an pan me kani ti chu a sipai pui pakhat chuan jung siok chu arun hrila alom lo khop mai a senior officer chu a chan zot via turin a kalzi ngal chan na andon ma in boina lian zo aron chuak le tatlat mai junior officer pakhat chu mang ang ti hriat tak hian ron tlanin kabin pakhata zombie kai pakhat alo thu le chu chuan chu kabin chunga mitam tak te chu a se to thu aron soi tamai a u pasal chulmina po chu tui in turvel la turin a local chuaka heti la hian mang ang au thom chu ani po chuan a hrezui ngal an rin phak bak aina sa in chu zombie virus chu long chunga chuan adar chaka fim khur tak le thom dim tak chuan jung sio po chu a u te omna lama chuan a kal phaya kabin chung a valut phei chu rap thak takani banga te chuan thisen te chu alo pernei nuai maya zombie na se la chang che si lo mi hring te chu an lo tal or mai bok chung zinga chuan dam pakhat chi alo chu a farnu nge mai kha lo ni in a fapa zombie chang mek chu alo kwa beta kalsan tura an som po chuan a u chuan a kalsan theitlat lo chuata len reng mi hring te chu zombie chuan ron chang tranin lo thei lovin jung siok chuan a silai pai chu a met pok tran a farnu chu kal chu puya chuan som viang ma se a fapa a kalsan du miau lo wangin jung siok chu chua san mai tur chuan a lo ti ya jung siok po chuan du thlan tur dang nei to chuang hek lo le a farnu chu chua sanin zombie dang anon chua zel lo nan chu kabin kong khar po chu a khar zui ngal heti lai tak hian a u pasal chulmin po chu ron thleng phain anu pui chu chan alo tum le a ma se jung siok chuan engkim atlai vek to thu lo hrilin re om ti tak chung chuan anin kwa dun ta vong mai un po kal ve zelin dam takin Hong Kong chu an thleng ngei maya ma se khamizana thil thleng khan chungril lama hliam dam theilo
serlian tak siamin in chi reng chuan punan mang du na Hong Kong geng polian tak me pakhat chuan jung siyok te pati chu man dunin quarantine zone Korea Peninsula lama let tur le lei pakhat na hmuna truck puisa phur pakhata thu te a chunga chuan $20 million laya tam puisa a thu te chu han hrilin an la thai ani phot chuan a chan ve an chan thei tur thu te chu an lo hrila July hmuna le chu thi hre tak chuan an hre towa ma se puisa an nei lawa in le lo an nei hek lo du thlan tur dang chu nei chuang hek lo le chu thil an offer chu an pom mai angai don ani hun po khoral lovin Korean Peninsula lama kal tur chuan team chu anin din zui ngal geng hau tupa pakhat chuan satellite phone hi han pe in ni thum chung hun an nei thu le poisa an hu hun huna rang taka lombe turin a han tia tuipui kama lo nga tur thu a hril tel bok long lian vak lo mang hian zan thim tak toya chuan Korea Peninsula lampang chu an pan zui ta ani a hmun an vathlen chuan khopui lun tak thin kha khopui ram an lo chang zo vek to an motor khaltu jeni chu boina chuak ma khan helai hmuna hian alo chiang to thina midang zong ai chuan chulai hmun chu a hre chianga reilawa truck pakhat hi an va mungal thuai ma se chu truck chung chu alo ruak vek mai hetia an kalkul na lama hian jung siyok chuan building pakhat chunga zumbirual tam fe mai lo hung mai hi awa muta ma se zan thimani wangin an ni ho chuan an lo mulo mai hi alo ni chau zo an din hmun a der thon zia hre in man mo tak chuan chulai hmun atang chuan an tlan chuak ngal engemaw chen an tlan hnu chuan truck pakhat na hi an thleng le ta hlol mai truck nung an han hong chu an kalchan poisa tam tham tak mai chu alo chu ni in an hlim tlang ngang mai heti lai hian ral khata tang hian me che pakhat hian an riat mi lovin alo thli thlai me ka motor hmalama chuan phei le in sipai thi to hi driver seat chuan alo la thuwa chulmi chuan han po thlak mai an tuma ma se zombie alo chang to chu ni in alo la thi reng lo hetia anin bei boina lama hian ti pal thil thu in chulmina chuan motor hon chu a met ritawak mai aring thamboka zombie ho chu a ko khom chak khop mai chu zombie chu rang takin jung siyok chuan kap hlum ngal ma se engkim chuan ani tur ang ani zo vek man zombie ho chu an ron lang ngal truam mai chung zombie an mani bei tura ron che chuak te chu an ral thum chuan an lo bei let nga la chulai hmun atang chuan in thiar chhuah wat angai ni ti hria in an kar le poisa phur truck mang chuan an in khal chuak zui ngal ol sam te in chulai hmun chu an pal tlang thei do nemo an ti lai in an hnung lampang tang hian tuimani hian flare gun hian an na vel lai chu aron kap eng tapup mai chu chuan boina lian zo aron thlen le tatlat mai zombie te chuan chiang zo karon hmu in ama zong aya tam zombie te chu an ron thok le tamup mup mai zombie ho tlan chiat san an tumna lama hian an motor chu a accident pal ta hlau mai jung siyok chu motor atanga la fe a chuan a vor chuaka jung siyok aron hoi chu le meu chuan a thian te chu zombie ho chuan an pot dar vek to ni chu na hria a ma se chulmine po chu eng tin emo poisa phur motor chunga chuan lo tlan lutin a lo him thei hlau mai jung siyok chuan a theiang ang chuan chung zombie ho chu a lo be le ta ma se an tam hne ema wangin a hun to a thleng to mai don ni chu na hriat ma se heti lai tak hian motor pakhat hi run lang thutin a chunga chuan an mani lo thli thlai reng tu jui ni hi alo chuanga
rang taka an motora lu tur chuan alo hril a kianga chuan a unau nu mi cheno pang pakhat hi a thu ve boka motor chu khalthiamin an tlan chak boka reilawa chulai hmun chu an chhuah san theita jungsiok chu a chaw boka motor hnung lama chuan amu hil ngal bor bor mai juni te una chuan chulai hmuna an bi rup na tum kuk lama chuan an ruaya juni naw hian remote control hmangin khang zombi ho kha an lo hruai peng boka he thil hi an him theinan thil poimo takani arun har chuale meu chuan room pakhata hian putar pakhat hian alo nuk meka he putar hi juni pu elder kima alo niya atunu chuan thil la tura ti te lo hon lovin mikhual tu ti po hriat lo alo hon dei mai chu alung oi chi lova an zinga hian nutling to pakhat a thon tu tran tira me cheno pangpom tu minjung hi arun lang ve le a minjung hian jungsiok hi chu a hriat to hmel tlat lo jungsiok po chu ron in thing harin thilan soi fo mai unit 631 chu enge ni ti chuan arun zon ngal zat mai bok an ni ho chuan unit 631 chu korean ram atluk chiat nu khan sipai sual pol pakhat chuan pol dinin an hmenga chuan unit 631 anin vua thu te chung ho chuan khopui chu an thunun thu te chu an lo hril heti lai hian unit 631 te chuan kha poisa da na truck kha lo hualin a chunga chuan poisa ti hrelovin e tur lampang thil engamon tak thil hlu a ring chuan an base lama chuan an khal ho a an base motor hnung an han hun don lai chuan motor hnunga chuan thom hi hria in pimkhur taka an han hong chu lo mel taka lo chulmina chu an hu chuak ta misual khom ti taka chulmina chu nukthla in arena lama chuan an ruai zui ngal unit 631 te hian an mi man te chu ennom chuanan hmangin zombie te nen anin sual tir thina eti la hian private kim chuan motor hnunga chuan enge reng reng ti chuan ava endeka arin lo deuh main poisa tam tham tak mai mu chu ameng phok on mai an ho tu pa captain sio chu rang tak chuan a hriat tir ngal jung siok chuan zombie outbreak atang kum tam takaliam tawa chulai hmuna chuan mi ring te chu eng tia lo ledam chuk thei nge ni ti chu a zot phong mai unit 631 te chet dan arova thin dan te chu min zungi chuan lo hrilin elder kima hian pon lampang mi te chu radio mang hian biak po alo tu me ka atlai lu tu ma a fa te le atu te ho chu chan chua tir man nge andu ni heti la hian unit 631 ho chuan an mi man ho chu mun khata hian khal khomin en nom chuana tan chuan an mangtran heng thil thleng zong zong te hian korea rama chuan civilization atlak chiat to zia alan chian tir viau ome private kim chuan captain siwa chu poisa da na huna chur hruain ani po chuan poisa an mu chu tam ati ve khop mai poisa be kieng loka chuan satellite phone hi mu chuakin an dial chu poisa la tura tir tu pa chuan alo changa anin biak na tang chuan captain siwa chuan poisa la turin chu pa chuan ami te alo tirani ti chu a hrethiam maya geng ho tu pa chuan korea ram alo chu asan pui thei ni phot chuan poisa chan ve muk chu ata tur ani thu te chu han hrilin captain siwa po chuan chu mun hre taka reng ai chuan hausa taka nun man chu alo du na ngiang mai malak dan tur chu angai tua zui ngal jun siuk po chuan korea rama an lo le chan dik tak chu poisa wang ani thu te chulai hmuna chuan an satellite phone po a thu te chu an la thei ni chuan an mi call du te chu an biak thei tur thu a hril boka poisa tele satellite phone lak dan tur vel te chu soitlangin zan lama chet chhuah mai chu an ril ru ka jun siok chuan kumli liam ta a thil ti wang khan
min jungi bula chuan alai in thiam thei ho lova min jungi bula chuan vakal hnain thil ni dan dik tak chu va hrilin ngai dam chu an dil ngal bawk chan po chang lem lo chuan ming jung chu an ngoi deuh wangwanga hun kal to chu thei hil to tur chuan jun siok chu alo ti thung zan hun chu ron thlengin an thil ti tumpo chu ti tur chuan an che chuak zui ta min jungi chuan a fanu bula chuan jing kho war thleng powa jung siok anen an lo let lo ani chuan man mo taka an base lama let le mai tur chuan a lo hriat tir vim khur tak chuan min jung le jung siok te chu unit 631 compound chunga chuan an lut zui ta muang chang le vim khur tak chung chuan malam pang chu pan zelin voi khat che suala boral thei ani ti an hre chianga an vim khur dun khop mai hetianga malam an pan zel ta ka chuan motor omna mun po chu an mu thei ta vim khur tak chuan pan phei zelin motor hnungan an hong chu poisa po chu alo la om ngei mai ma se an kal chan ber pakhat satellite phone chu ti chiatin alo om tlat mai an bei se yang ngot chuan thil chu akal le don talo heti lai hian light lo eng hi mu in vim khur tak chuan an lo bi ruwa private kim chu arun lang lol mai midanga hriat tir ma in sirai chun lo tinin thil thlen dan chu kim chang tak chuan an zot zui ta ani private kim po chuan thil eng kim chu zep nei ho lo chuan lo hrilin motor hnunga chuang chulmina an man dan te po chu lo hrilin chan chu tlak ala omni chuan an hria a jun siok chuan min jung chu motor lo veng tura te in arena lampang pan chuan atlan zui ngal arena chunga chuan zombie ho chuan an mi man khom ho chu se tum chuan an lo kwal zak zak mai on lampang atang chuan sarjian huang le apol te chuan mu nom ti tak chuan an lo en thup mai heti lai hian captain sio chu poisa da na motor lama khan arong kal vele tatlat mai silai chu rum phor ngalin thil dik lo a omani ti chu aron hre thiam ngal min jungi ne chuan an silai chuan anin chon ngal pop pop mai chu vele min chung chuan motor chu tinungin atlan pui ngala a motor khalmang chuan captain sio chu atai le top mai rang taka chuk ngalin captain sio taksa chu an dap zui ngal a beise yang che in satellite phone pakhat hi alo la ak thakhiau mai silai puak thom khan zombie ho beng chu alo ver ngang mai rei lawa unit 31 base lampang chu anon pan le ta hul mai arena chunga chuan jung siok chu waisen takarun tlan nutin a chung ko nei chun chulmin chu ron chan chu aron tuma a hnung le ma a veile ding lama zombie omte chu arong kap le top mai rei lo te ya chulmina omna chu ron thlengin an pahni chuan chulai tang chuan an tlan chuak dun ma se an hnung lampang atang hian silai aron puak thor mai sarjian huang chuan chulmina chu arong kap le top mai jung siok chuan a chung ko nei zong te chu a chan zo ta sarjian huangan arong ka le ma chia chuan min jung chuan concrete bang chu ron su chia in a motor chu aron tlan lut rok mai rang taka zuang lut tur chuan an ti zui nga la jung siok po chu rang tak chuan motora chuan zuang lutin chulai hmun atang chuan tlan chuat chu an tum zui ngal ma se an hlim rei lo kher mai mun tin mai a chuan zombie hot ho chu an ji hut mai zombie rual tamnu tu ko wang chuan an motor po chu akal thei to meu lo an top na ni chu a thleng don ta ni chuan alang man to heti lai takhian juni le elder kimate chu ron langin an motor chuan an ron tlan pheya bom te chu ron vomin chung zombie ho chu ruai pen an lo tum me ka an plan po chu a hlo thleng ani ti rei lawa alang zui ngal min jungi po chuan a motor chu thei top chuan han khal le ngalin
an hma a zombie la then khat te chu a hnim nem ton phei mia to mai him taka an hanin mule thei chu an hlim tlang hle a ma se heti la hian sergeant huang le apol te chuan an hnung lama tang chuan an ron tum ve mek bok ler eng tak chu rong kap chuakin zombie rual tam tak chu an rong ko chuaka chulai hmun chu in do na mual rap thlak taka chuan a chang zui le ta ani an motor chu hmun chep taka chung khal lutin sergeant huang apol te chuan ron zui ma se a che zo ka chuan an tang zela engmaw chen hnuwa chuan John Siok chuan Korean Peninsula hmuna an rong kal zana zombie rual tam tak mai hmuna kha a hre chuak zok mai chulai hmuna chuan an motor chu tlan puin a silai chuan zombie rual ta na dar thlalang chu an kap chia a heng zombie rual ho hian sergeant huanga motor tlan na chu lo dalin reilawa an motor po chu an chim zui ta engemaw chen an tlan le hnu chuan longchom na hmun po chu an hmu thei to captain Sio kha run lang thutin Johnny te motor chu na chu a run su bur mai a silai chu phur ngalin Johnny chu ka hluma chuan a vo zui ngal poisa ta le set phone chu rang taka ama chu petur chuan an ti zui ngal tura Johnny now Eugene chuan a remote control car mang chuan a u chu chan chu avatuma motor eng lo de cheu chu captain Sio chuan a zuk en zok chung chuan Johnny chu a lo tlan chuak man captain Sio chuan a pistol ken chuan a kap zui ngal ma se elder Kim chu a tunu hnunga tak chon ron zuang lutin silai mu chu andong ta zo ka minjungi po chuan captain Sio chu ka tumin a silai chu a lo lek ka nga ma se captain Sio chuan silai chu lo met puak ma sa in minjungi kya tak chuan a rong ka saka he hun reilo te chung hi captain Sio chuan mangtang ka in motor da na truck chunga chu tlan lutin pot lama chuan atlan zui ngal pota long liana chuan Hong Kong geng ho chuan an lo ngak thap mai geng howin poisa an hmu rual chuan an kap zui ta chi mai lathi chi si lo na tak tur chuan captain Sio chu a oma tlom mai chu ala tumbi khau lo a motor chu han bekin long lian kong khar in khar na tur chu adang tatlat mai chu tatang chuan zombie rual tam tak chu ron tlan lutin Hong Kong geng rual ho po chu an se zui vele ta ani thi chunga let mek elder Kim chu minjung te chung po chuan lo boi pui lei lein mun him lama atlan chu pui man lo wangin ngai dam chu lo dilin a boral zui ta ani yati lai hian rescue helicopter hi arun lang lol mai radio manga elder Kiman tran puina alo zon chu sipai te chuan lo hria in rescue helicopter an lo tir chuak hi alo nia minjung chuan chan chuan a helicopter lama chuan a ke na ta wangin a kal ve thei arin lo thu te Jun Sio ka bula chuan a fa te pahnih chu him taka roi chuak tur chuan a han tia helicopter trumna lama chuan an thei anga chak chuan an tlan zui ngal helicopter umna an va thlen phei chuan Johnny chuan a pistol chuan an mani pui tura rong kalte chu hantinin anu tel lo chuan an thlo chuat lo tur thu a soi tamau mai minjungi po chuan thil dan chu hre chianga a fa te him theina turin zombie ho chu roi pen alo tum me ka Jung Siok chuan a chung kwa zong te a chan towa minjungi te chung kwa le zel chu in thendar tir atum to bik lo a huai sen na chu som khomin minjungi chan chuak tur chuan atlan let vele ta ati la hian minjungi po chuan lo mu in dam chu tumna chu anei lian thar hle a ani po chu in ti huain atlan chu na tur chu arun in hai ku a an pahnih chuan helicopter umna lama chuan tlan phei dunin an pali chuan him taka chan chu an nia Korean Peninsula zombie tele thi na in rawarel na mun chu an chu san zui ta ani